Malsawmna Daifim thlir tu zong te chi bai vek ule hun thadang second chance ti mangin pathian thu cha toy kan ngai thaho do na ni kan Bible thu thung hlui le thu thung tharte kan han thlir chuanin pathian mi thlante zinga ngi po hianin pathian ta na ding het zo lo rin lo ama phat sana engi atir na te hoi sana tlan bo san tu te chanchin chiar tur tam takan mu ani chung zinga chuanin mosia tual thattu te rahabi no chi zuar te jona pathianin atir na tanga tlan bo te tin petera kumthum lai mai iswa krista lo zui to tu ina aphat san chung chang te po kan mu ani chung zinga chuanin jona chanchin hi lo thlur bing do nila jona bung khat chang khata tanga chang thum a chuan he thu he kan mu ani amitai fapa jona hena lalpa thu alo thlenga thola ninevi khwa khoropui taka chuan kalla achung thu tlang au pui ro an sual na chu kamma a alo thleng chhota sia ti in nima sela jona chu lalpa ma ta tarsis a tlanbo turin a thauta a tin jopa khwa a akal chuka tarsis pantur long a hmu a ti chuan akal man chu ape a lalpa ma ta chu tarsis pantur te nen nakal turin longa chuan alut thata a ti helai hian kan hmu ani jona hianin zol nei pathian zol nei ni chung si in pathian tir na kha atlan bo san tlat mai ani ani na taka chuan ninevi khwa kha jona omna tang hianin kho chak lam kilometer zariat le ka hla omani chuti lain tarsis kha chu jona omna atanga khothang lam kilometer sang thum na ya hla ani te chuan jona chuan in pathian tir na chu ngai thadu lavin pom du lavin tarsis lama akal santani ti chuan longa chuanin tarsis pantur dang midang te nen chuanin an chuang tani ti chuanin pathian atlan bo san chu pathian chuanin ron zui zelin chu an chuan na long tuipui chu aron ti phone tani ti chuan na satak main thlipui le tui phone aron tirta a pathian chuanin kha longa chuang te khan bangang em maya an pil mai don an shada wangin an bungro ne thatak tak te an thil tu tak tak te hatu yan paya ti chuan an mani in chan him na turin thei to pin an be ani chu ti lai chuan jona chu lomkil khata tui em in alo mu ni jona hian pathian tirna angai poi mo lo me ni lawin ave la thil thleng po kha enga mangai lawa angai sak der lawani ti chuan jona chu khalai chuang te khan a pathian an mani pathian theu au tu ra han ti khanin a hang kai thau ve jona chuanin a chanchin ten shilin a toy zong han soila a chanchin te an shila pathian tlan bo sana khalai rom kalani thu te le tuipui a khan pai mai turin khalai chuang te an shil nu chuan an han pai thlatani te chuanin pathianin a rem ruat na te Jonathan hun thadang siam le turin amma lo dol tu tur sangha lian tak mai kha alo ram mana ti chuan chu sangha chuan in jona chu dolin khomwala alo chuak le ta ni ti kan mu ni jona bungthum changkhat changni chote kan han chiar chuan in pathian in jon nena jona kha second chance hun thadanga pek le thu kan mu ani pathian hi angil nein ado theile ni ti ro California University pakata thil thleng hi han soi chun zom le ila California he university a hianin zirlai tam takan luta ti chuanin chung khat chu football an khel ani ta chuanin an han khel chu that takin han khel chu mi puiten outdoor dura chu ti lai chuanin tlangwal pakhat chuanin ball a chang ve ta hlau me ni chu tia ball an chang chu achi ai ta deu sia ti chuanin an mani lama chuanin bol chu khalta pet goal trap me ni maro chu thian te khanin an lo chu ati chuanin an lama chuan goal ti goal lo khanin engi a thian te chu an ron chan man lo me ni ti chuanin first half lo zawa ti chuanin a han chol ta ni ta chuan a teammate ti chuanin ang coach chuanin enge soyang ti khan ngai chang thup me ni eng tiang nge hawanga eng tiang enge soyang ti kha
an ngai chang thup mai ni ti chuan an han chola ti chuanin an chol hun alo zo don ta an coach chuanin first half khel te sung khanin an khel liang ti aron puang ta tlat mai ni mak tak mai ma se chutia athiante an hankal sang lai chuan chu tlangwal an ma ni lama chu zir lai an ma ni lama gol khung nge pet gol trep kha kil khata khanin alo thuam mi tui lo tla zoi alo trapani ta chuan sar chuanin thawa va in khel le tura de khan chu tlang zir lai chuanin sar ka ti mang ang cha ka ti hlau thong cha kan lama ka pet gol trepa chuti chung chuanin mi pui ma song ka va in lan thei to lawani ka ti mual phau cha ka in lan thei to lawani ti ani chuta chuan an ko chuan inge soi kan ti chuanin kha chu first half ani tuna that takin va khel le ro ti in alo soi ani he ko si angil nei ni ti ro tulai Euro 2020 kan clear me ka kovelin kan clear thu ani ti ro yellow card lo mu to mo che thalo de ka an coach te an la chuak zung midang thazok aron da midang thar zo kha aron da lut zung ani chuti lai chuan he university an coach hi chuanin kha zirlai kha chance ati sual te a recover le a siam thale na turin second chance kha petlat meni mausiate jonate rahabite peterate angkhanin kannun malama hianin nge thil sual thil thalo pathian phatsanin amo pathian du danin lo thin to poni ila pathian hianin second chance hun thadang min pek le hi adu ni ti hela hian chiang taki kan mu the ni he university courts mishing po hen a mishing puite laka nena second chance hun thadang a pek thei chuanin nang le ke min siam tu kan pathian hianin hun thadang he min pek hi awan chak don em ti hi jonathan chin atang po hian chiang taki kan mu the ni zol nei ni in pathian ta na thok tu ni in ani lai khan jona chuanin pathian kha atlan bo san lat me ni nang le ke po hi pathian hian ti tura min ti te kan tlan bo san fo thina ni ti ro ama du lovin ama kalsanin ama phatsanin kan hunte kan lo mang fo thina ni to mai the ama ro chu khalaya khanin cham reng lovila pathian hian helaya university courts thatak mai angte jona nena chance thatak siam tu kan pathian hi alangai renga chu chuanin hun thadang min pedu ni ti siain ho u voina hianin pathian hi ipan thar leng uti in kan som chu ni joela bung ne chang som pathum chuan he thu hi kan hmu ani in puan ni lovin in thinlung kher ula lalpa in pathian lam chu hoiro u ani chu khongai thei tak le leina na khat thinel le ngil ne na khat chiat na thlen tir lo tura in lam le thin ani sia ti kan hmu ni aro pui hle ni tir u kan pathian ni thinel mi khongai thei chiat na lo thleng tura athu tiam po sut le du mi pathian ani chuwang chuan nang le ke po hianin voitam tak pathian hi kan lo tlan chiat sanin adu lo zong te po kan lo ti to thin ani mai the amaro chu pathian hi hun thadang dil leila ani chuan kong zau takin milo honanga atne na in lam le na hun atne na le na hun tur hun thadang hi min la siam le nge do na ni ti hi shethar chok turin thir tu zong te kan som chu ni lalpan ma som vek chu ro se